kan khovel hi thilmak tak takin na khat veka mase hmun then khat hi chuan science hi adik lo ti anem nget heng hmun te hi science atanga ngai tu chuan omlo tur ania mase thil thleng mak tak awangin om tlat thung kawa aigen he hmun hi Indonesia omania ani na taka chuan sulfur khur ania tlang omna buloka ane chu thil chu khovel hmun la berte zingami angin kan lo hramai thenga nimasela he hmun hi a hla hau lova a chan chu tlang kang hi chelova wang ane aum zia chu aron pok chok don lo ti na ani chu amaro chu thilmak deuh zok chu zana tlang kang atanga lava lo chuak thin zok chu ane zana chuan lava hi neon blue ania lava hi chu atlang puin rong sen ani thina mase helai hmuna hian ikalani chuan tuimak tak khi ani ringot he lava pola hian tui cheni tumani vai chuan idam rei lowang achan chu lava pa ngai nen asat dan chu ainang reng ane nimasela engwangin nge hetlang kanga tanga lava lo chuak khi arong apol kher ani nataka chuan hetlang kang buloka sulfur khur umwang hi ania sulfur an lai chu chu lava nen hian ain pola hei hian sulfur gas chu lava chuan titangin mei al rong pol chu aron sim chu pha thilrap deuh mai chu he mei al pol hi achang chuan meter so masang tein boru ka chuan en kap chho thei he blue lava hi semi solidified gas chan ve ania in choka gas mei al polang kha ania nimasela achan vein asak hata achang thung chu wangin helai hmuna hian nikalani chuan film khur hleng che achan chu sulfur boru ka hi turhla tak ania aum zia chu helai hom chunga boru zong hi turhla tak vek ane helai hmun na ya hian nikal don ani chuan gas mask le kornong lam hange yang che mi then khat chuan blue lava hi atak nge ya hmu chu an thil chak ber ani tlat thung Hesdalen light sawange thlo na nge UFO zok ani lo pon science lam thil eng mak tak zok hei chia hi mi ten Norway thingtlang khua Hesdalen an to in khang zo na te kha an nei ve ane helai hmun rural center of Norway a hian ikalani chuan thilmak deuh mai chu Hesdalen roma hian imhu theyang vana thil eng tak khi helai hom chunga hian voitam an hmu to train eng hi avar a eng le asenang tein alanga khothim hnuwa chau alang thina ti chuan secondary lo te ni lo pon darkar chung te po mu thein aum train ane achang chuan he eng hi zoi muangin ache thina achangin oyom lo khopa chakin achele thunga chu chu ramsa le lir the ai chak zo kan ti na ane he eng hi kumsang hazugo somthum kumtir lama khan mu alo ni dai toa mase eng thilin nge he eng hi CMT chu tu man shelo chen khat chuan UFO anian ringa mase scientist chen khat chuan theories aneya ionized iron dust anian ring vele thum amaro chu mi tu man enge ani chia za zain an chiangam lo chu wangin tunge shia he hi alien Norway lo tlo tu po ani mai the eng thil po chu lo ni se mit nge ya ataka mu chu thil chak tak ani ve shim Devil's Kettle hi Minnesota USA auma Lake Superior marlam tuipui kam lama amu thei ani he tui kho thla chungchanga thilmak deuh mai chu hmun hnia an chen hi ania rock formation lungom dana wang hian tui kho thla chan ve chu di lam hoina tla a pakhat dang le chu pothole maktaka alut vele thung ti hian abo top maya tui chu khoya nge akal vek tak mi tu man an chiang lo an hriat jong chu tui kho thla hi leihnuaya abo ma hian na takin fit so matangin a kho thla ti zong he ane scientist te chuan dice water le ping pong ball ang te heluya hian an the thla a khoya nge alo chuat ti hre turin nimasela ping pong le dai water te chu mu tur om to lo shim
tui hi khoya nge lo chu ti chu an shelo ane he pothole zirchian tuma lu thlak chu thil hlom tak ania chu wangin tuna hian mi tu ma in he tui kho thla hi khoya nge akal ti chu an shelo ane scientist ten an hriat zong chu tui chu pothole hian alu thla a alo chuak le to lo ani ti chu ma se hei hi long ni ta se engwangin nge he pothole hi tun thlengin ala kha lo le devil's kettle chungchanga thil chiang deuh pakhat chu American ta na thil mak lian tak ani na hi ane petrifying well hei hi UK tourist attraction upaber te jingami ania North Yorkshire Mid River Banka mu thei ane kumza chuang liam ta khan mi pui te chuan he hmun hi doi thiam ten an chi an lo anian ringa helai hmun rapom na pakhat chu alu na tur hi luru nen ainan wang ane Medusa ang dewin he puk chunga tui hi a khoya piang te chu lunga an chang thei thil engemo he puka hian in hut chi a tui nen ain dekani chuan lunga a chang thei ane he tianga chang tur hian ni tlem te chau angai bok scientist ta chu he thil hian mak ati tir hlea he puka tanga tui lo chuak hian mineral tam tak apaya aum zia chu tui nena in dek a piang te chu lunga an chang thin ti na ane scientist ta chuan he thil thleng chak lu tuk hi achan an shebik lova thil mak le danglam tak hi ne ngot mai thil tam tak entir nan toys le cycle te chu helai hmuna hian hnut chi ani thina tuna chuan lunga an chang vek to helai hmun hi itlo ani chuan ira ve nge ka ring double tree he thing hi khovela thing danglam ber te jingami ani Italian khopui pani granite le khausa border in kara omania he thing hi mulberry thing lian tak ania achunga hian cherry thing chu alo tro chuak ane mase engtin nge thing pakhata thing dang alo tro ngot thei dan hi le ani na taka chuan mulberry thinga hian sawa te chuan cherry thing chi chu an thlawa he hian cherry thing chu mulberry thinga hian a tro tir ta ane chu mai chu la ni lovin he thing hi kumsa chunga upa ani to bok khomi te chuan a hming tur an sangala double tree ti in Italy rama izin te ani hlau chuan he thing hi itlo vengi donia boiling river he tuya hian ni cheng ani chuan rei idam hau lovang isia thiam thei dan turbera chuan lava pola chen nen ainang reng boiling river hi Amazon rainforest sa auma mase he boiling river hi enge alaum na chan hi ni ta angle he boiling river a tui hi temperature 91 degrees Celsius asang a thleng phea asa turzia chu kan hria thiam theu ka ring a zia chu he luya hian nungcha engma andam thei don lo ti na ania I mu thei zong tur chu lunglian tak tak chau he ane engwangin nge tui hi asat na chan kan ti chuan api aloka chuan tlang kang aum wang ane tlang kang hi kilometer za saria la a auma aum na chu anai lutuk lo chungin tlang kang hian engting nge tui hi ati so thei ti chu scientist te ngai to na ti boi tu ber ane chen khat chuan fault line tlang kang kalsual leihnoya chuan a omanian ringa chu chuan he boiling river hi asiamanian ring Amazon rainforest sa he lui hi imone chuan ala theyang bera ikaldonia ole tuntumatan chuan khadi zongkha ani ye scientist ti boy tu mun mak tak tak kan han talan tak te khan engkhange mak bera I chen vele komen lama milo shetir vedonia tuntumatan chuan khadi zongkha ani ye